Awle, kan video lo thlirtute chibai ule. Tun tumah chuan kan Chief Minister in demand Pu Vanlalthlana, Doctor Vanlalthlana Education Minister te leh Pu Sir Sawivunga te department chan demand an rawn sawi ho na a rawn khar na te pawh hi han react dawn ila a ngaihnawm leh dawn a chuvang chuan kan ngaithla phei ang. Pu Speaker ka lawm e. Demand a ka luh hmain Gangtok zin kha sawi nawn leh a nia vang leh pawn lamah dawt sawi a kan intheh darh mek avangin an sawi fiah lawk ka duh a. 2006 March ni thumah khan PAC meeting kan nei a, kan chairman chu Pu Sai Nghaka a ni. Amaherawh chu dam lo avangin a lo kal thei lo va, tunge chair ang kan ti a, a Pu Zir nang chair mai teh kan ti a, kan ruat chawp a. Kha bak kha a chair zui awm reng reng ka hre lo, ka hre sual a nih loh chuan. Tichuan kan zin ta a. Kan zin hawna kan meeting ah pawh keimah ka chair a, tour note pawh ka sign a, a hnuah pawh ka chair zui zel a, tin a term leh ah pawh ka ni zui leh a, a lehpek ah pawh ka ni chho zel a. Mizoram ah hian PAC chairman hi a ni rei ber ka ni mai awm ang e aw ka ti a ni. Kha kha kan sawi fiah duh lawk a ni. Tichuan demand 48 na hian. Sawi luh hmain ka ti lai kha Pu Robert Romawiin a rawn kahna lai kha a rawn chhang te pawh ni Tur an ngaihsak ta ila. ICT ah hian kan lut ang a, hei hi Mizoram sorkarin nasa taka tun hnaia hma kan sawnna a ni a, tun hma la awm lo kha a awm zung zung mai ni. Entir nan ILP Online Portal Version 2 November 24 ah kan hawng a, Spartan Seamless Performance Appraisal Report Tracking Agile Network hi January 2024 ah kan hawng a, Property Return te, Performance Appraiser te, ACR te pawh tunah chuan tikhan kan lo ti thei ta a. Han Holding Online Portal hi September 2024 ah kan hawng a, MPSC Online Version 2 hi June 2025 ah kan hawng a. Recruitment related service te, online registration, submission, fee payment zawng zawng online in kan ti tawh a. Tin, Fire Service online hi November 2025 ah kan hawng a. Chief Minister online version 2 September 2024 ah kan hawng a. Grievances redressal zawng zawng online in kan ti tawh a. Tin, MPass online portal version 2 June 2025 ah kan hawng a. Traffic control te, exemption permit pek zawng zawng pawh online in kan ti tawh a. Kai up leh biometric attendance kan hre vek a. Tunah hian Sorkar hnathawk 11,146 in hei hi an hmang mek a ni. Ruangphurh online kan hria a, Startup Mission Portal, Centralized System, Support to Aspiring Entrepreneurs, Mipui Aw, Online Mizoram House Booking, E-Sanction, E-Tracking kan nei vek tawh khang kha. Tin, Mizoram House Booking pawh online in kan ti a, MPSC Portal pawh ka sawi ang khan kan nei tawh a. Tin, sikul 624 hian computer set kan dah tawl a, a hmanraw dang te nen. Sikul 309 hian ICT Centre kan hawng tawh a. 4G awm lohna hi tunah khian khaw 30 vel a la awm a. Tin, Mizo Fiber Grid Network kan nei bawk a, Basini hnuaiah Mizo Translation tunah hian tha deuh kan nei tawh a. Kan dictionary hman lai ai mah mah hian hemi kan Mizo translation a hi a tha ve tawh a ni. Tin, Chief Minister Online Portal ah hian department pawimawh zawng zawng kan thlung khawm vek a, One Stop Digital Government Hub kan hawng a ni. Hei kan hmang tangkai hle a ni. Chuan GPF Fund Portal kan nei tawh a, CSR Connect kan nei a, Matchmaking Platform vawi tam kan siam tawh bawk a. Motor Accident Claim Tribunal nei One Line Platform hei hi Guwahati High Court te nen kan siam a. SDG Dashboard, Centralized Digital Tool, kha kha monitoring leh tracking leh report progress khang kha SDG, Sustainable Development Goals, tih nan kan hmang a. Tin, E-Ram Portal kan nei a, Mizo Diasporas Hub kan nei a, Vantlang Viltu kan nei a, hei hi DC Serchhip in kan biala siam a ni. Tin, Geo-location taking te kan nei tawh a, Computerization of RCS Office hmanni lawkah kan hawng a, Aizawl Hospital ah online OPD card lak theih a ni tawh a, Health Department ah complaint thehluhna Vahui Apps kan nei bawk a, tin PHE in Leak Apps an nei bawk a, awm hmun atangin Pu tui lo Speaker, leak te. Khawngaihin point of order demand kan sawi a, kan House Leader khan a department lo hlir kha a sawi bawk si a. ICT ka sawi a ni, ICT demand 48 na chhunga mi vek an hei hi. Tin, kan sawi duh lai chu ni dang kan House kal tawh thinah te hian A Minister in charge te hmaah CM han din nei chu zawhna pawimawh bik te ah lo hi chuanin amah hian a rawn chhang vek zel mai si hi kan Minister te rin tawk lohna hi ang ka ti deuh va, ka Zawhna ka sawi dawn a ni. chhang lo, zawhna ka chhang lo demand ka sawi ve ni. Kan House Leader ten thu an sawi rei theih zia te chu kan hre ve vek. Ngawrh dang ka ti tawp chak lutuk. Pu Chhante khanin a rawn khak zauh mai a, kan Chief Minister khanin House Leader te an sawi rei thin zia chu kan hre ve vek a rawn ti a nia, sawi veng chu. Chuan Health Department ah chu Pu va hui Speaker, apps kan point nei of a. order, khawngaih takin tiang hi a awm ngai lo khawpin ka hria, demand sawi hian ka vawi khat hriat na nia. CM te hianin ti hian kan minister te kha wind up turin ti khan an sawm a, kan pass mai thin khan ka hria, ka hre sual ta nge ni, thil mak tak chu a nih hi mawle. Thil hi kan hre dik deuh thei khawp mai ka tih kha, kalphung thar kan nia keini chu. Tin Gpay hmanga electric bill pekna kan nei tawh a, RDSS online te RTI online te kan nei tawh a, tin digital cooperative surveys implementation te, Khang kha kan nei tawh a, tin hemi avang hianin incentive pawh nuai zaruk kan dawng tawh a, tin revenue ah hianin reform an digitize theih avangin nuai sangkhat zanga lawmmanah kan dawng tawh a, tin land reform ah nuai sangkhat zanga aw kan dawng tawh a, tin Kan sawi leh duh chu hemi Chief Minister Relief Fund pawh hi engzah nge kan dawn, engzah nge kan pek chhuah, tu hnenah nge kan pek chhuah tih hi awm hmunah in mobile atang khan in hmet chhuak vek thei tawh bawk. A lang tlang hle a ni. Chu chu hetiang kawngah hian hma kan sawn hi a lawmawm ka ti a. Amaherawh chu nichina kan member pakhatin a rawn sawi, Department ten kan portal neih te hi kan upload loh chuan, A data thuntu chu mihring kan ni tlat a ni. A dik lo kan thun chuan min misguide dawn a, kan update loh chuan a update lo reng dawn a. Chuvangin AI ah te pawh hian thil thenkhat kei pawhin zawhna kan zawh hi a chhanna hi inchhanna hi dik lo tia beilet te ka nei a, a bak kan nei lo an ti thin a ni. A update lo lutuk a hetah hian kan department te kan member Pu Paipuiana sawi ang khan tang deuh turin kan ti duh a. Tin, kan member te khan IT lamah khanin ngaihpawimawh in nei a, Pu RS-a khanin awm lo maw? Ramri hrulah ngaihpawimawh nei a, tin, Pu Robert-a khanin Thinghlun a ngaipawimawh a, Pu Nguna khanin Chawngtelui ngaipawimawh bawk a, khang kha keini pawhin kan lo ngaipawimawh ang a. Tunah hian khaw 21 ah hian mihring an awm tawh lo avangin tunah hian tower dahna tur hi khaw 14 kan thlang fel tawh a, khaw 19 ah hianin hmalakna tur kan nei a ni. Khawvelah hian ram te nih hi advantage a ni a, IT ah hi chuan Israel khuan a startup car per capita ah hian an sang ber a, Singapore hi ease of doing business ah a tha ber an ti a, Estonia phei chuanin an citizen zawng zawng digital ID an pe vek tawh a, service zawng zawng khi 99% an digitize vek tawh a, business registration tih nan hian minute khat bak an hmang tawh lo a ni. Chuvangin Mizoram hi ram te leh mihring tlem kan nihna leh lehkhathiam tam kan nihna hi hei kan advantage a ni a, chuvang chuan digital state hmasa ber India nih hi kan tum rilru a, kan thei ang emaw chu kan hre lo va, digital literacy ah kan sang a, tin teledensity sang ber state kan ni a, Try Report 2023 ah khan in en chuan kan percentage chu 115.34% a ni a, national average hi chu 84% chauh a ni. Wireless density ah hian kan percentage hi 112.7 bial a ni a, national average chu 82.46 chauh a ni. Chutiang chu kan nia tunah hian State Data Centre chantlung tak kan nei tawh bawk a. Women internet user leh smartphone penetration-ah a sang ber pawl kan ni a. DigiLocker adoptation-ah a ti tha ber pawl state kan ni bawk a. Ayushman Bharat Digital Mission-ah a ti tha ber zingah kan tel a. Kan track record thlir hian digital state ni thei turin potential kan nei a ni. Chuvang chuan helai hi theihtawpa hma kan sawn chhoh zelna tur a nia, kum hnih chhunga kan thlen chin hi a lawmawmin ka hria a ni. Tin, education ah hian kan sorkar hnua hna thar kan lak khi sang hnih a chuang tawh awm ang aw ka ti a. Marawh chu harsatna kan tawh chu zirtirtu tam tak zirtir hna thawk lova office a thawk an lo awm tam a. Chu chu kan minister hian zirtirna hmun a dah let leh an tum hian a harsatna tawh len ber chu mahnia pawh sawi tawh kha. Kan hun lai kan dah a nia kha kha chu tih ching kan tam a, chu chuan hna thawh tir thei lo a ni. Chuvangin ka in an hun lai an lo dah pawh ni se zirtirtu ni lo, zirtirtu ni reng si, zirtirtu lo hmun an dah kha chu kan sorkarin zirtirtu dinhmuna dah let leh dawn nih chuan rawn sawipui tawh lo hram turin kan ngen a ni i vei lama mite kha. Van tha en ta hang ka ti tawp chak. Minister ni ve ta ila, kei chu a in hun lai pel tawh e ka ti maiin ka ring. Khatianga lo va inrawlh kha a tu lo in lo thing a, Minister kal tawh te, Ministry kal tawh te hi ngatinge ngatinge in lo tih thin. Tin, study tour-ah pawisa kan lo dah tlem palh a, marawh chu additional allocation kan pe leh ang tih mahnia ka sawi tawh a. Tin, amalgamation kan kalpui dawn a, PPP method kan kalpui dawn bawk a. Provincialization chungchangah hian hei hi a Minister decision a ni lo a, Council of Ministers decision a ni. Kan zavai emaw kan phurhna a ni. Tah chuan tlawm ngaiin zirtirtu hna te hlawhtlem te tein an lo thawk a. Tichuan an lo senior tawh em em mai a, an zahawm em em a ni. Kan lainat a ni heng mite hi. Amaherawh chu Provincialization Rules kha sorkar hmasa siam a ni a, chu chu kan chhawm si a. Chumi ina criteria a siamah chuan khang ho kha an leng tlat lo a ni. Chiang leh ta. Pu Speaker, Point of Order, Rules chu an siam thar hnem khawp mai a, khalai han hmuh kan tlat mai kha thil sorkar hmasa a chhe lam apiang a puh zel mai maw la ngam lo sorkar hi chu a va fuh lo em? Kan Chief Minister tawng hmain kan tawng khat lawk teng. A buai thlak hi ka ti, kei chu in tih an bawh zui in in lungawi chuang si lo va, an bawh zui lo in lungawi chuang bawk si lo va. Chhiat leh that lam chu eng pawh ni se, sorkar hmasa dan siam kha provincialization ah hian kan chhawm a, amaherawh chu pakhat chiah kan ti danglam a. Relaxation provision lo awm lo kha relaxation provision kan siam belh a ni. Amaherawh chu, chu kan relaxation provision chu kan hmang mai dawn emiang kan han tih khan kan hmang ngam meuh lo a ni. Thingtlangah naupang nei tam tawk lo te kha pakhat kan tih chuan kei pawh kei pawh an tih zel dawn avangin a kan relaxation provision hi i hmang lo mai ngu. Kan tia pakhatah chiah tunah hian kan hmang a ni. Chu chu Gleed Blind Sikul aw Durtlang Blind School. Hei hi chu Blind School an nia engti kawng maiin naupang naupang kha an nei tam duah thei lo reng reng a. Hei chu tuman an thik em lovang chu. Ai vei lamai mite pawhin min rem tihpui ang a kan ti a. Chuvang chuan anni hi chu relaxation provision hmangin kan provincialize zingah kan telh dawn a ni. Tichuan tunah tukin zingah te pawh khan han ri laih laih te an awm a, an insawmkhawmna tawpa hming an sign na pawh khan criteria tel lo, criteria a tling lo aiawhin tih kha an hming ziah dan kha a ni a. Tling lo na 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 sorkar hmasa in dan a lo siam a tling lo na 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 kha chu tih ngaihna kan hre bik lo a ni. Tin, Law Department kan rawn a. Min fimkhur pui em em mai a, state dangah sorkar ina provincialise a tum court ina a lo phalhsak loh hi a lo awm teuh mai a ni. Chu chu a sikul ina a building ah te an lo tling lo va, naupang zat ah te an lo tling lo va, a zirtirtu te ka fawm chawp a lak mai mai te an lo ni a. Khang zawng zawng kha chu court ah khan an tla zel mai a ni. Chuvang chuan fimkhur turin min ti a, fimkhur takin legal kan legal opinion kan neih angin tunah hian sorkar hmasain a lo tih zawng zawng kha chu an qualify nih phawt chuan pakhat mah i pai lovang kan ti a ni. Amaherawh chu qualify lo na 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 kha chu tih ngaihna a awm lo a, hei hi chu kan hriatthiam tlan a tha a. Tin, headmaster te pawh hi provincialize an lo nih khan a headmaster a kha headmaster ni tur khan a qualify dawn tawh lo a ni. Regular a nih khanin a service kum khatna tan dawn chauh a, a ai senior naupang te te a zirtir chhuak kha aiin an lo senior tawh dawn a. Khami hnuai han dah khan sikul a chhiat vek kan hlau avangin a hei hi chu kan lo provincialize nih pawhin headmaster te hi chu i ti danglam lovang kan ti a ni. An pension thlengin a ngaiin thawk rawh se kan la ti zel a, khatiang kha kan kal hmang a ni. Tin, tunah hianin sikul repair leh eng emaw velah hian kan han ti viau tak na a, e, term hmasa khan kan opposition leader ho hian Nabat sum pukin sikul 182 vel, a then chu sak thar, a then chu repair, a then chu classroom leh science lab te khami atan khan pawisa nuai 30 khan lo puk a. Hei hi Lokayukta hian thubuai hi lut ta tlat mai a. Helaiah hianin an Ford RAB lah hian contractor ina a bill theh luh chu nuai 898 a ni a. Education Department Technical Branch ina an bill dik ni tura an siam chu nuai 78 chauh a ni. Nuai 819 in a intam hle a ni. Second RA bill ah contractor in nuai 474 chuang a bill leh a, Technical Branch chuan nuai 170 leh tiin hei bak hi a hnathawh quality te leh tiang enin a bill thei lovang an ti a. Tichuan Technical Branch ina contractor bill lak theih tura an ngaih leh contractor ina a bill tho tak intam hleihna chu nuaih 1181 chuang a ni. Chu chu a la ta tho tho a ni. Tuvang nge niang chu ngaihtuah chu zawi ve tawh mai ilangin. Tah khan kan nghak deuh a kan opposition leader ni kum lama education minister ni bawk Pu Chhante khan a rawn react tura ka lo ngai kan ngai chang deuh a, a rawn kan chief minister hian a rawn sawi kha a dik a ni nen a rawn tawng lo em mai. Chu court ah tunah hian a awm mek a ni, Lok Ayukta ah hianin. Tuna keini huna sikul kan sak reng reng chuan a sikul head te kha khan completion certificate an sign lo chuan bill an la thei lo ang kan ti a. An thawk chhe ngam tawh lo a ni. Aw report. A hma chuanin headmaster te principal te khanin engzat nge estimate pawh an hre lo, a copy pawh an dawng lo. Engmah inrawlh Pu theihna a nei lo Speaker, a ni an kha. thawk chhe ngam lo tih chu thlalak kha en ve se la, tun sawrkar ti lo maw le? Eng nge maw a thlalak awm te Chuvangin heng sikul hi heti zat mahni lawka sak thar kha tha chuang lo hi awm a, khang kha han sa tha leh dawn ila pawisa hmuh kha har hle tawh a ni. Chu chu kan harsatna a ni. Tin, State University ah khan mahnia kan sawi fiah tawh a, Cluster College te hi sawta lunglei a insawn tur anga sawi tal tur a ni tawh lo. Peon pakhat pawh kan sawn dawn lo ka tih kha. A awm ngaiin an awm dawn a ni. Tin, budget a indah lo an ti a, kan dah chiang khawp mai State University tur hi in en lo mai a ni. Tin, Service Review Committee hi kan member zawm tak Pu TBC an a sawi kha ka tawmpui a. Education Department ah hian zirtirtu ni tlak tawh si lo. Hei chu pension tir mai ro hei an pension scheme tha deuh kan siam sak alawm kan tih. Service Review Committee thut mumal lo avanga a department a proactive tawk lo avanga chawr thlak lo vawiin thleng a la awm hi an awm a ni. Chuvangin Education Department hi proactive deuh turin vawiinah hian ka chah a ni. Englai ka ti tawp dawn. A va in thla rawn awm ve Doctor Rama Thlante tan chuan a ngaw rawh kan a rawn uain up na a rawn sawi fiah ve tur ang ngai ang. Tin, a khawmi lak tih kha kan opposition leader nen sawi kha ka tlawm khawp mai. Ka la sawi zo lo ka ti tawp leh chak lutuk. Kan Chief Minister hi chu a fair chu fair a ni. Tikhan a minister te pawh sawi sel mai a tul chuan kha khatiang tur kha a ni a, han inhum hram kha a tul lo. Ah department zawng zawng kha an va enkawl vek seng bik lo va, kan Chief Minister te pawn khatiang a mawhphurhna la a rin ngam leh huaisen taka kalpui tura chanvo pek an nih vang khan an ti ve chu ngai. DCMA a lut ila, an thlavang kan rawn hauh tliah tliah a, amaherawh chu thil awmzia hetiang hi a ni. District Council pathum ina pawisa kan pek atang hian salary ah 197.14 an hmang a ni, chawrualin. An mipuite hamthatna turin an budget atanga 3% pawh an sit chhuak phal lo. Anmahni hamthat nan, inthlan an tlin nan, vote zawn nan an hmang a ni hei. Chuvangin chuti taka khawngaih tlak an ni lo kan District Council te hi. Lesson pek ve te pawh an hun tawh. Pension ah hian nuaih 354 an la ba a, salary ah nuaih 3477, VC hlawh atan nuaih 45, Medical reimbursement ah nuai 770 a vaiin nuai zasarih 7 295.73 tunah hian an ba a ni, LADC bikah. Khati khawp te chu financial emergency te pawh kan puan mai te pawh a tha ve tawh lawm ni. Khati em em a sorkar mismanage kha chu pawisa inpek zel hi a har ve khawp tawh mai. Dar khawngaih takin MDC kan diang pawn mla ni mai la an sawi ve lawk. Khalai kha nimin hmani lamah pawh ka sawi tawh. Sorkar tha lo leh mumal lo effect a ni a, tun sorkar hi chuan kum khat chhung atan phei chuan master roll pawh lo theih loh tih lo leh pension leh thi ai pawh lak a tum lo. Inhrek a, insiam that a tum nasa a ni. Kha kha kan sawi An tawh insiam khan that chuan kan siam lawm that khawp kan ang. tum thei tawp a, hmalak pawh kan tum e. An performance kan thlir ve phawt ang. Tin, devolution piah hian grant hi kan pe lo a ni lo. Eng emaw zat kan pe a ni. Tin, direct funding hi kan duhsak em em a, kan duhsak zia pawh platform ah vawi tam kan aupui a, central pawh kan hriat tir a ni. Amaherawhchu, sorkar hmasa khan direct funding pek a lo do dal avangin an NDA member te an ni bawk sia, an thu hi a ngaisang tlat mai niang chu. Kan thu hi an la pawm thei lo central hianin. Chuvang chuan mnf sorkarin a lo do dalna ang khan vawiin thleng hian direct funding pek an la ni lo a ni. Tin, sikul leh sanctuary an kuta pek kan duh. Sikul pakhatah Mizoram atanga hlawh la a awm a, District Council atanga hlawh la a awm bawk a, an ACR ziak tu a hran daih a, discipline pawh a khawih a, a fel kan ti lo a ni. Keimah mimal duh dan tak phei chuan Sanctuary zawng zawng bakah hian School zawng zawng hi District Council in pum bil vek tawh sela an mawhphurhna a pei la tih hi ka duh dan a ni a. Amaherawhchu tih ngam a ni em tih pawh hi nghah ve deuh chu a ngai a ni. Kan District Council te hi tlem tlema sikul thenkhat a pilot project anga han tih chhin chhoh phawt te pawh a tha mai thei e. Tin, RE hi engvangin nge tun hma khan an lo dawn kan tih chuan 20 23 24 ah khan Second Finance Commission recommendation aiin an RE a san zawk avangin RE pek an ni. Chumi hnuah chuan Second Finance Commission recommendine ang zel khan an awm tak avangin RE hi pek a ni ngai tawh lo tih kha kan sawi fiah duh a. Tin, kumin, kumin tila kum thar lo awm tur budget tuna kan han pass tak ah hian 6% in kan tihpun sak a ni. Tin, kan Governor hian study team a siam a, chu study team report ang te chuan kal thei silangin a pangngai deuh hlekah an kal ve tawh hi kan duh khawp a ni. Tin, horticulture ah hian hei sawi tur a tam a, amaherawh chu heng hi chu thil tha deuh deuh a awm a, a lawmawm hle mai a, a processing hi hmun tam takah kan nei tawh a ni. Tin, Art and Culture ah hian pakhat chauh kan sawi duh chu Pu Papuia rawtna bawk kha Joint Cultural Festival i nei teh ngawt tih kha thil tha tak niin a lang a. Chapchar kutah pawh hian kan hnam peng hrang hrang hi item kan neih tir ziah a, tiang chuan a huap zau thei ang berin kan ti a. Tin, kei phei chu heng kan hnam peng minority zawk te a festival ah hian ka la hmanpui zat zat a ni. Tiang chuan hemi pual bika Zo chi peng hrang hrang te a huho a cultural fest han neih tlan kha kan inpumkhat zual zel nan pawh a tha viau in ka ring a, khang te pawh kha ngaihtuah zui tan a tha hle in ka hria a. Tichuan heng kan minister te pahnih demand hi i pass ngei ang u tiin kan support ve a ni e, ka lawm e. Awle, ka ti lai chinah khanin kan Chief Minister thusawi chu kan ti tawp ang a. Kan Chief Minister hi chu a that hi chu tha a ni. Tunah pawh khanin a han sawi a han sawi a Education Department kha duhkhawp lohna neih ah kha chuan a chilh hmak mai a, in proactive a ngai, tun ai nasa leh zuala in thawh ngai, ah hma in lak chak leh zual a ngai tih te pawh a insawi ta ila khatiang kha ni vangin kan ram siam tha tur hi chuan dikna a pawimawh a, ah han in tan ngawt te kan kan Minister kan ni a, sorkarna Fang chial theuh theuh kan ni a tia han inhliah khuh mawi kha tum lem lo va ka ti lai kha a ngaih ti ngaihnawm tute zing ami te pawh a ni a, kan Chief Minister hi a rin tlak zia ti lang chiang tu te pawh ngai ta ila tha nge tuna tan chuan ti zawng kha lo ni leh phawt rawh se.